min lo hre thiam lok ula thu ma nei lo thei ning kan hrelawa comment na khan a film ming ron da tella ron soi tella ti kha atam maya a boi thang na chin hi oming ka hria ke tan hin mo hei ka film han da chua hi english in pakhat ma a title antila hei a film ming te po hi an da lo reng reng ani a tin nam dang nam hrang a then tu spain te ecuador te kha tiang kha a hrang mi ka lor khom te ani wangin khami kha lam hi a har thei em mo a toy box hi lo film ming hi en tinan titanic ti te le james bond te khati ang lek lek khani lawa thui de wani mo a thena thu na te oma khati khan soi thiam hi har khop maya chu ba ka tiam film ka en chuan kan en chu ka download pop zela ka download no kha chuan a film ning kha ka lo thei hin le to box hi mo khatiang te khani wangin mi hra thiam ram ro film mu nom zong hi karon da chuk theilo a chan po auto du pa an da lo chuanin kan ta na ngai na om lo mo an tong an sia a maksak de wen an tong mo auto du pa lo om kha chuanin temin lo ji oma khatiang mai khani wang khanin in du ang khan karon ti theilo wa min lo hra thiam le ram ro thuma karon nei do ani chu o ole video lampanga kal nga lang o marsi chu nawani trep lo wangin damdo impan tu chuan damdo imba sa chuan a chuanga chu ti lai chuan api a thu rosi chu a phekok hrui phel thu chu azu hrila ma se rosi chuan lo threlawin abula thu chuan in kan si sak don mi ti in pan antuma ma se marsi chuan angai lowe yeman kan sui sak mai nge ka tong threlo ni kha ti in a thut na tang chuan an thowa rosi nunga thu po chu mit thalawani wangim phekok khan sui tur chuanin a sui na chu a mu thei a ring lawani marsi chuan rosi phekok sui na phel chu a sui sak mial mela chu ti lai chuan ba sa chuan mei che pakhat seles chu run lutin marsi thut na chuanin a ron thut a chat mai a mel en reng chuan a thoveng ti hriata aluma ti wang chuanin mai za na a ken chuanin a in zap hleu hlewa marsi chuan rosi phekok sui na phel zo chuanin seles lampang chu aron hoya e khai thianu khalai kha ka thut na nia khongai min kian le thengem ti in zol do tak chuan am tia ma se seles chuan engtin na I thut na ni lo top hi an tia marsi chuan in ka thu renga lom ma se hei kan thian pa phekok sui na hi a phela chu wang chuan in kan sui sak loka khalai kha lo rok lok ani chu wang chuan in min kian le te ti in an nge na ma se seles chuan in kena lo tum lo hle mai I tho san to a hilai chu ruak to lom I du le midang hi tho til zong mai ro ti in marsi chu alo ti ta zeka marsi chu a hoi hai man hle mai ma se marsi chu adang du bik lewa I van zak thei lo tak thil ni dan phung ka hril mol chea an tia seles po chu azam du lo hle mai marsi hne na chuanim nang ni ang raipur ni wang khan ka ken na tur che om lo reng an tia chu ti lai chuan rosi po chuan alo mil ve hrek ma se chu tia anin hau boila tak chuan marsi chu apum aron na ta thuta chu ti lai chuan in seles po chu alo la ang tui hle mai khatikan na dervel mala ka kian don lo hrim che ka thut na ni to ti in marsi hne na chuan an suya marsi po apum na chung chuan in han tong chuak ve in kanat del lo chu nang hian eng mai hrelo ni ti in apum na ti chu arum vong seles chuan in ngai poimo lo ti hriat tak hianin naderlak ti khani om reng lawang an tia anunga chuan rosi po chu lo ding chuakim marsi chu a thinarim hle mai seles po chu angoi mai du bik haulo ma se chu ti lai tak chuan marsi tui bom chu aron ke tetlat mai ba chunga chuanin aper chuaya seles ke a chuan apera wang chuan seles po chuan aten mel hle mai chu ta chuang zong te chu an phek boi hi ni rengota pa sa chuang ve mei che pakhat chuanin ti dan tur chu alo soi zunga rosi po chuanin marsi chu han boi pui ngalin driver hne na chuanin kalvat tur chuanin an tia marsi pumna ti chu ring takhian a trea seles chuanin marsi chu alo envel mai maya chu taron tong chuakim he tiang naw nei hai tur te chu taxi te po man mai tur lom hei min ti hu vek hi ti in marsi chu ala an khum zui rosi chu thinarim ve ta hle mai engtin moi tia he tiang naw pai naw nei trep to po thun na ken na chang hrelo nia mei se jak theilo takini ti in rosi chuan an khuma chu ti lai chuan driver chu ron lu tim marsi chu aron muwa
rosi chun driver ne na chuanin driver ka ko wak wak che kha hei naw ni trep to dam to in pan pui wa tangai ni ti in driver chu an thrila driver po chun ole ole ti in motor malam pang chu apan tangala chu ti lai chun siles po chun rim chelu tuk mai ti im a thut na chu a tho sana ba sa tang chuanin a chuk ta deya chu ti a kal lai chuan chu ta chuang zong zong chuanin siles chu an lo aw el vak vaka a che dan chu moi lo wan ti hlom hle mai Mercy now vei po chu ngoi nei hi a hrelo ani bera ring takhian a tre vak vaka chulai chuang te po chuan ti ngai na vak chu an hrelowa an hriat ang te chu an han soi khoma a then chuan Mercy chu an han zap vel boka chuta me che pakha chu ron tong chuakin tirngot chu a thleng zo lowang ba sa hin kan mutir photangai ni an tia man mo nak line motor chu ala nung theilok lo le ngal ba sa chuang te chuan an bung ron nei ang an puan te an ti te chu an han tho khoma rosi chuanin bas sa chuanin puan chu han pha in Mercy chu muti ran tum ta ani rosi chuan Mercy hne na chuanin helai hi ni mutangai ni ti in mutur chuan an tia a the ang chuan Mercy po in siam ramin bas chu ta chuan mu in bas po chu zoi muang chuan atlan chuak ve thita a Mercy chuan na ti hle maya rosi chuanin e khai thlapang reng reng su ke hi dam do ina thok ve tho kania ma se nas le doctor chu kani lawania doctor le na sen an soi ang chu ka ti ve thei em ang lungai reng reng sung che tin tuna dam do in kan pan me kania ti im Mercy chu an thlamona Mercy po chu anin an sei po chu a hrebu man lo ti a hriat hle mai a then chuan lo zapim rosi chuan a thei ang chuan an thlamona naute chu thatta kini nei thei ngai ka be sei ni an ti a Mercy po chu naw nei tur chuanin a in ro mana a thei angana sa chuan an sang vak vaka chu ti la chuan bas chunga lo om te po chuanin Mercy chu an lo fui ve renga rosi po chuan a thiam ang chuanin Mercy chu a lo fui ve reng bok chu tia an san ta ka chuan Mercy chuan ba sa chuan note chu anei ta lol maya note chu aron tap chuk nge ka chu ti rual chuan damdo in chu an thleng chop chil ve chu ani ngal maya damdo in bathara chuanin rosi chu ngui takhian alo thu a damdo in chuang tang chuan doctor kawani chu lo chuakim doctor mu vele chuan rosi chu aron ding chuak wata doctor kawani chuan rosi chu rampe masa in iwlung ngai mel ve a rosi ti in aron bi a rosi chuan alungai vak love engeni kan naw nei kha an ti in achan chin chu alo zot thuak thuka kawani chuan a tha e tha takin no te po kan enkol thei ba sa in lo boi puya alo mum khup mai khati khan boi pui lo ula amai nen boi pui thei om si lawa nang ma ni za leu ani ti in an rila rosi chuanin a chuang te kha kan boi luai ni bere ti in doctor ne na chuan an suya doctor po chuanin ni e in boi khopang le in ti thalom khop mai ti in doctor chuan an faka rosi po chu alo ni varavara mai anh po ni se sar kawa ho to photnge na tho tu ra zo to boka ti in her mai chu an tuma ma se kwani chuanin rosi chu lo koi dingin ngoiluk te rosi thil hril tu che ka nei ni ti in rosi chu an ko dinga rosi po chu ronin herlet le in kwani chuan rosi I contract chu tu na hian atop to ria ma se hei helaya ka ka thi lo lala rem chan huna nakina kanim bele donia tin director po rem chan huna mula tha ang hela hian mi fel takini ti ka ria chu wangchon ron thok chun som le la ka ti ni ti in ka chu rosi ne na chuan an pe a rosi po chuan lom thu an frila chumi hnu chuanin doctor kawani chuanin aka santa a chutia doctor kal hnu chuanin rosi chuan phone mangin a chung te chu a contract top to thu chu ngui tak hianin an frila tho tu dang mai a hrialo thu te chu frilin ma se director chu mu ngai tha hri in helai hian a tho chun som thei chuanin atan ta tho tu dang zona ngai lo thu te chu a chung te an frila chumi hnu chuanin aip te chu la in chu dam tho in chu a chu san ta nga la an hnu dewa chuanin dam tho ina chuan siles chu ron thleng ve in siles chuan a thok mai che pakhat ne na chuanin nula helai hmuna hian karon thok ve dona in director in thok turin min tia karon thok ve dona ni khuya nge midang hin om ti in an bia
chu alo thok lu si chuanin alo boilai takani wangim alo ngai sak lok lova sele chuanin chu nu chuan a ngai sak lok lo wang chuan do kan chu an beng thoka ka sei chui shelo mi helai ron thok tur ka nia khonge bidang ho ti in ka zo che ni lo mi an ti a chu nu lu si chuan ngoi lok ro ka pi an ti a sele chuanin ka ngoi man lo ka man monia an ti a lu si chuan sele su muang chang hianin aron en chawa a thut na tang chuan ron tho chuakin sele su ala ang tui hle mai ka sei chui hrem helai hmuna na thok turin in tho ang mai thok tur ni lovin kalo kalani an ti a chumi nu chuan kawa kowange midang ho chu ti in na kalsana sele su abula chuan lo thu im khatiang kha helai thok te ni chuanin kawan thok pe lo ve o an ti bui buya an hu dewa chuan lu si chu lo le le in doctor kawani po aron kalve chia kawani chuanin anni pahni chu an entona lu si chuanin sar karon zong char che ka mulowa hei kapi hi damdoina thok tura in lak thara niang chu ka ti maya chumi chu nia karon zon na chanche ka kal le photange ti in akal san ta ngala chu ti lai chuanin sele chuanin kawani hne na chuanin e khai Mr. Kawani niang mo ke hi seles kan ni e ti in an pahni chuan an han in chubaya Kawani po chuan Kawani ani ngei thu chu han soin director in ron tir che ni mo helai hian nia kan in dai lo khup mai hei tuna po damlo en kol lai mek naw nei kan nia tuna chuanin private wata meka nang hin lo boi puila thain ka ria hei che zo kenia nang po hin isiat karing hei a profile sang chu helai hian o mania ti im seles ne na chuan ang zung zunga seles chuanin ole kaluti ange khoi ti im a profile chu an dila chumi nu chuanin Kawani chuan profile chu pe in seles chu a kal san ta ngala pon lampanga ve thung chuanin rosi chuanin an director chu alo dora director ti in director kal tu chu awakawa director po chu loading le in director hne na chuanin an private damdo ina a contract top to thule a thok thun som thengem ti chu director hne na chuan an zota director chu ahman ho ti a mela tang chuan alang chiang hle a nakina karon phone don chenia ti nu po chuan rosi chuanin director chu ala be boi li trala director nakin ti a chuan tu na mi hril thei mai lo mi ti in director chu an nge na director chuanin o hetiang te chu ka fa pa hne na engkim ka hril vek to kha ni chin luka ka phone lom na tinge meron ti boi ni sota meeting poi mo lu tu kan nia tu na chu tiang sui hun ani lo nia chu hriang che an tia rosi chuanin doctor Kawani khanin director bero ti in min hrisia chu wang chuan ikal ma ngei ti in karon dor che lom ti in director hne na chuanin an suya director chuanin chu ti chuan ti mo ni chin luka kan in phone sia nga tinge ron tir che enge chan ka van hrelo ve engpon ise ani nen chuan lo imbele phut mai teu ke chu meeting poi mo tak ka nei ka ti kha miron ti boy hrite su ti in rosi hne na chuan an suya rosi po chuan ole kapu ka ti pal tak zet ani helai hian thok chun zom theila ka ti a ka ti boina che min ngai dam don nia an ti a director po chuan ole ka soi ang khanin Kawani chalo be mai ro o ti in rosi hne na chuanin an cha rosi chu akal santa a aril ruha chu chunglam te chu an envela director motor akal yam chu clear zui vongwonga chutia director kalyam nu chuan ama chu han phun chuakin tuma thok tu dangan om chu lowa min lak le mai om ati bula aip te chu hanzen rakin Kawani kalpek phone number te chu an en wangwanga director khanin Kawani khalo bile tur khan min tia ka phone le top mai dona mi le ma se ka thil si dana in kal riu mai doctor Kawani khan director bero min ti boxia director in Kawani bero min ti boxia ti in phone chu phoran tuma chuti lai tak chuanin doctor Kawani chu aruma omin a phone a chuan contact number han metin rosi chu aron phone lo ni a rosi chuan a phone chu han lavatin doctor Kawani chuan director abiak to lo chu an zota rosi chuanin director chu mu to thule ama chu lo be mai tura director en ti thu chu an hrila Kawani chuan han fiam zukin lo ngoi lukte enge chu omje ka thiam lo reng ani ti in rosi chu an fiam kwal vela an huwa chuanin a soitum tak chu soin helai hianin rosi iron thokle theyang an tia chu thu rosi nang thria chuanin a hlim hle mai
eng tin mo sar ka ron thok le thei don mo an tia doctor ka wani chuan o e ron thok le theiang tuna khani ho to mi e ho to ni pon nak tu ka train ron thok le don nia an tia doctor ka wani chu tong chun zom zelin contract chu contract ania helai huna hun rei ta ke thok to ma se contract top to wangin kan ti to phota I chu phota ngai ni ma se tu na chun a tharing kan la le chia in ha tho thin chu I riat vekha ti in rosi ne na chuan an suya rosi po chuan in doctor kawani ne na chuan in lom thu te an thil zung zunga kawani po chuan alom pui thu le thata ka thok zel tu chuan in an tia rosi po chuan ole ole kalom nu tu ka sar ti in lom thu te a hril le mol mola an phone chu an da ta a chutia phone an da nu chuan rosi chu a hlim hle mai atu ka nangai thok le tur chuan an in lam apan ta nga la damdo in lama ve thung chuan in seles chuan in wat le kabin te chu lo phang kwalin mercy omna chuan aluta mercy bula e tur om chu han banin atui reu hle mai a enge manin hi din mun le ti in register vel te chu an check kwal thuak thuaka hei chu a thathi damdo in atanga chu thei vat don hi naw nei ni mo ti in ama le ama chu an in bemol mola akha tokin mercy chu han mil zo zowin athil eilai chu a mom zo zo boka seles chu a mel in ratang reng reng chuanin a thoveng ti chu a hriat hle mai chutia ati lai vel chuanin mercy chu tui takhian alo mu hila mercy chu le lama hoi tlata wang chuanin seles po chuanin ama a motora thunna a ken du lo ni ti kha a hrelo reng reng ani chutia register vel an check pa chuanin damdo in hi halun vak lo se ke ni tan chuan kan ha dam ani mai ut fan vel te po kan tan chuan anuam donin a olsam don ani mai he nu po hi naktu ka chu mai thei tur ania chu wang chuan ka ha dam done ti in ama le ama chu atrong mol mola chumi nu chuan mercy mu hi lai te chu han ko velin hey mercy nang khanak tu kai chok don o I chu huna chuan helai heng ke chu ka ha dam to don ania ti in mercy chu bia ma se mercy chu amuthil tlata wang chuan engtin ma aron che in aron chang lawa chumi nu chuan in ado kana eitur om chu mom zowin room chu a chu san ta room pona chuan in kawani le seles chu in mu in an pahni chuan dam lo chan chin te chu an soi zung zunga kawani chuan in damdo in chungchang te chu seles chu ron thok thar ani wang chuan in an thril fia zung zunga seles chu fimkhur tu te po chuan in an fuya seles po chu nui vur vurin kawani thu soi chu pom om tak hianin alo om ve mi mia doctor kawani chuan a soi nu tok a soi nu chuan an pahni chuan han in chibain seles po chuan in ole he damdo in tan hian thei top chu ka tum don alom director in tam tak min hril to a ti hian nangin min hrile boka ka tan chuan hlok na hlir ani e an tia kawani chuan alom om thine ani chuan wat chui fang to mo ti in seles ne na chuan ang zota seles chuan a fan to thua lo changin register chu kawani ne na chuan pe in akal san ta nga la seles kal nu chuan in kawani chuan seles chu a en wang wanga a che dan phor phor chu angai ti thalo hle mai engma phe chu a soi chuak lem lova zan alo nia atu jing alo in her chu chuanin rosi chu damdo ina chuan kalin a nangai chu a thok le miel mela damdo in kongka bula chu te chu lo notin alo zairat rata a konga khamdeu wang chuanin an ding chu ka chuta han nui varvarin tuna chuan kumnga helai hian thok le thei turin contract ka nei to a chu wang chuanin thanem ngai takin ka tho chu ngai ni dam that chuan kumnga chu aral le mai don sia ti in chu chu ano chun zoma chuti lai tak chuan abula chuan seles chu localin seles chuan aron nui var mai seles chuan a mel hriat ti aron hriat awang chuan aron din chila thamlo ti hriat tak mai hian e heu hetiang hi ilo tho wang ani mo motora khan ilo por ve rengot ni ke motor tang khan min chuk tirania ti in rosi chu an bia rosi chuan zoi sap hianin o ni e ka thona rei to lom ma se hetiang tho ni hi ka hrelawa ka jak lo bok ti in seles chu alo chang ve mak mai seles chu an nui vara nang ni ang chuanin in hrelo reng ang chu in zirna aniama keini ang tan chun hetiang te chu khu ta ni ringot basa min an khum lai te khaila hriem
khang hun lai ka chuan he tiang hian ko mang ti rin ngai na i hrelo reng reng tro tuna chuanin kara balsa thufai turin hilai hmunai hian I thokania a hrim hrimin hilai hmunah hi nai thokania I hlo te lung oi reng reng em ti in rosi chu tham lo tak hian an tuk khum vela rosi chuanin eng na po thokila kalung oi zelani I du tokin helai chul vel te chu era bal theilom nang chu ni e doctor ania ke chu helai ti fai tu mai ka ni e ma se ka nai hian kalom to ka ni ti in seles chu an changa seles chu nui chung chuanin a bek chu an la thla a bek chu hanzenin poisa hi an phor chuka ente hei in hlotlem om sia ti in poisa chu an mitlom nok noka chuda chuan an the thla a chutia poisa an the thlak nu chuanin seles chuanin kha I hlotlem om si ka ti kha I du chuan kha I ti mar thranga I mangle thi em emang I nei don ya ka pe che ni chu ti in rosi chu an trong kuma chutia adu toka rosi an kuma an deu so nu chuanin seles chuan in chunga chuanin rosi chu alu san ta nga la seles kal nu chuan rosi in atong khum dan te jek chu athin chu atirim ve hle a kha nu kha eng ang tak niang mo he poisa hi kala don bik lo reng reng ti in chuan no na chuan poisa chu a nol mak maka an huwa chuan poisa chu han charin bol hlo bo ma chuan an da a pon lampang ati fai nu chuanin in chung chu panin in chung chua chu no le tu chuanin ruwa manna asiama lung oi tak chuanin a hna chuat no hna chu thok zelin veiwa kan tlema wang chuanin nuampo ati hle mai thu thleng bul an thlen chuanin thu thlenga file om chu an hmuwa a chuat no lai chu handing chuakin tu ta nge mani le ti in abul vela mi nam le om lo chu an en juk zuka chuta file lampang chu han pan na in file chu an la chowa file chu han kevin amania basa an boipui naw nei ani ti kha hre in ama le ama chu phun chuakin ehe kha naw nei nu kha ni kha ti in atrong mol mola an hu loka chuanin doctor kawani le seles chu abula chuan ron thlengin Russia file ken chu kawani chu ron lak sakin seles ni na chuan he tiangte bidang hu mai turang ati helaya I dani ti in seles chu an hawa seles chuan in Russia chu han enin enga tinge ka zun lok lan helai hen ka da nangini lo en man hmuwa he tiang hi en turani lo I hna chu chuan no ni ti khei hrarengang che kha doctor kawani pon min hau pha je kalom file kha zun ina ken lu chi ni boxi lawa helai hen ka da lok lanin ti kha na lo khoi ni kha ti in kawani ne na chuan azual ko thiam zat hle mai rosi po chu lo ngoi du big hau lovin kha file kha ka lu tir tangina om to a om na rei to wangin ti khan ka lo la mai ni kha ti in an soya an nuwa chu seles chu han nui chokin eng tin na kha file kha om na rei to a ka da na la re lo hrim ni chin lo ka da nia ka zun chung lo ka da ni ka zun chung chu a rei view jok nge niang le tin ka sei to kha file hi nang mani khoi chin lo hrim kan tir chu ni lo chuanin in lo khoi mai turani lo chu hriang che ti in rosi chu a hau ta se ka chu tia a haulai chuanin doctor kawani chu ron enrolin atok to em seles tun huwa chuan he tiang hi thleng to su se ti in akal san ta nga la kawani liam fen hnu chuan rosi chuan seles ne na chuanin enga tinge dota min pur ngota ti in seles chu an zota seles chu aron por hle mai engtin ani dotin kapu che ni point nang chu ilo ngoi mai turani in na le ka na hi a insan le lutuk tun lo ka thok ni mai la ke chu doctor ka nia nang chu 4th grade ni khu ta ini chu mi chu hriang che ka du ain I tong tam ma ni ti im rosi chu akal san ta maka rosi chu adin na ngai a chuan dingin chutia selesin atong khum dan chu angai tu na akal thui hle mai kabina ve thung chuanin kawani le marsi chu an lo ti du na marsi po ahlim sia hle mai afa chu duat takhian apoma ani na dikta ka chuanin marsi le kawani hi una wan a andam doi in ti na ani chu kawani chuanin ekhai kan dam doi ina ngei nang chuan naute fa ineya kapai na muchak to ngotang ti in marsi ne na chuan an soya marsi po chuan ni e hei atu chu a muchak ve to khopang ma se meeting poi moina jiniti in lomi ti in a una pa kawani chu an zota kawani chuan apa chu ajin thua changin
đam đôi in chu với nan chùa san thầy tu te chu a farnu marsi ne na chuan an soya chu tia an soi pa chuan in ma se kan dam đôi in ni ma se la isain ve tho chu ngai don ania thil engkim ani na dan dik taka kan ti lo chuan in kan palzu tang ti lo om ti in a farnu marsi ne na po chuan in an thil ve zunga marsi po chuan in chutia una pa sei chu a lo pom ti hriat tak hian in a una pa thu sei chu a hnial lo hle mai a hnuah chuan marsi chuan in damdawi in rom pan laia an basa ron chuang mi pa kha a chanchin an zota doctor kawani po chuan in a tu ber nge ning o a thok chun om nuala kawan hre lo ve ti in marsi chu an rila marsi chuan i hrelo mo kan basa nge hian a chuang ni an tia kawani chuan in in ron kal lai khan kan boi bor ema a tu ber kha nge po ka hrelo ni an zawai khan in an rom boi pui vek cheng ka hria kan boi noi ni ber mai ron thling tir chuan in nau te a ron trap bok nen tin ti sen alo kai nual bok nen kan boi zia mai chu ti im a farnu chu an hril lua ma marsi po chuan in ani tak chu mule ma sena kena kan hra chuk thei emang a mel po ka hria pache lampang deuh chu ni ti in a una pa chu an hrila kawani chuan in isoi om ang mang chuan in ama chu ka hre mai thei ni eng po ni sela chu tiang hrin ani khuwa chu alat lai lo tur anga yang o ti khan no te fa thatak in nei theya kalom hle mai kan dam do ina no te nei ma saber ni nge ani an tia marsi chuan in ani mo kawan lom tak ani chuan in kapa po lom ve ngotang tu pa anei mai ba ka he dam do in ngeya fa nei ma saber kan ni chu ti in anui vara kawani po chuan in ni eng po ni sela dam do ini chu san thei to a thilal ni dan tur chuan han ti fel ve phutla in lampanga po an lo hak lel to via wangche ti in afaranu marsi ne na chuan an soya marsi po chuan in kalom hle mai thatta kanau te kan nei thei hi ani chuan unau pa kan chok dona mi ti in unau pa kawani ne na chuan in an zota kawani po chuan in ole kan chok don nia ma se kha thei hil te khai nei rem rum mange in pek le bui thak si ke in ina ka rong kal man zen si lo chu wang chun kim takin in honang che tin ka soi ang khan in lampang apo in en kol chun zom via wangai don ania dan do in chu sana wang hian in thada turan ni lo ania no te kha thade wini en kol don ni ti in afar nu chu acha mola chu mi nu chuan in marsi chuan lim takhian no te khai na bom chu la in pon lampang panin achuak ta nga la kawani chuan afarnu marsi chuak chu limti hriat takhian a enji wanga marsi po chu chuak tur chuan damdo in chunga chuan akal zela chuti lai chuan in doctor pakhat seles chu a hnung lampang atang hian mu in seles chuan damdo chu aip te a ruk za ulai chu a zu mu fu hlau mai seles chu mi mu hlau takin kongkhar atang chuan chuak ngalin chuti lai chuan in marsi chuan seles chu a mel zui renga marsi chuan in he nu bokhimo kan dam do ina thok mo a hrimin enge khalai khan in dam doila a ruk ze ule enge om jining o ti in ama le ma chu a phun mela chumi nu chuan chuak tur chuan bil counter lampang chu apan ta ngala bil counter a chuan in lucy chu ama boi chuan alo boi ve le a chuti lai chuan in marsi chu abula chuan handing in lucy po chuan marsi chu alo hriat sa wang chuan in alo betra hle mai marsi chuan dan pa ngai ang bokak thil kan ti ve ka ngaya chu wang chuan ilo ti fel tong mo an tia lucy po chuan alo ti fel vek to thu le ming sign chu ata na ngai thu han trilin ming sign na tur chu an pe a marsi po chuan pen chu la in ming sign na chuan in an sign zunga chutia a sign pa chuan in abul loka id chu a mu a chu ngei chu a thil zon chu ani id chanchin chu lucy hne na chuan an zota he pa hi helai hen la thokami a ming rosi mo ti in lucy hne na chuan an zota lucy chuan in o thoke rosi ngei ni pa fel takani sin an tia marsi po chuan ani ka reng ani ani hian helai ka lokal theina hian min pui ani an tia chumi nu chuan in chuak tur chuan in akal ta ngala chuti lai chuan doctor kawani ruma chuan in kawani le selesu lo ti in rosi chu ruma chuan an kova ruma ron lu vele chuan rosi chuan in kawani hne na chuan sar enge poimo na ka nei mi ti in ni sa ngin chanchin chu an zota kawani chuan in
ô này ni chính khăn in thu lệ lá ăn thà lâu rêu wa cho mi chung chang à chuan ni ka cầu chân ni hey mi siles nen hian in rem na nei ulaka du ni ti in an soya ngai dam dil tur chuan in an ti a rosi po chuan in siles ni na chuan ngai dam an dila siles chuan in e khai ngai dam ngai hle nem ke ma zo ka thiam lo ni a ka thin hi thok deuh phut thina kan an khum ta zek che ni a mei chemi zia ni a ka tiang te chu imi hria thian na ka ngai zo ka ni he dam doi na hian thok tu kan tam lowa in lung rual taka kan tho hi poi mo ni ti in rosi ne na chuan in atong kam thiam ang zong zong chu a chak chu kan ni bera ani na dik taka chuan in selection tu na hian lema chang le me ka ni chutia sei zo nu chuan rosi chuan in e khai mi seles nang hi mingil nei takini di ka tha chiang ani tuna chuan thok ho mai ne lovin thian tha kan ni theiam ti in akut chu an da pheya chuta seles chuan in han ko in adam doi ken chu rosi ipte a chuan a khung zawa chutia anin ko zo nu chuan in doctor kawani chu ron tong chuakin tikha chuan in helai huna hlim takin kan thok ho le thei don ani chu dam do in chunga khatiang in hing ho na kha ka du lo zong ani an tia chutia a soi mol mol lai chuan in aurin na tang chuan in dam do in chunga dam do ya bo then thu chu aron ta lang ta tlat mai ani pathum chuan in chu thil chu ngun devin lo ngai tha a doctor kawani chuan in alo ngai tha chik hle mai chumi hnuwa chuan in selesiran tong chuakin kharuma khanin rosi ilu to ni lomi iti fight hin ni lomi ti in anjota kawani chuan damdoi poimo takania kan mu chuangai ni antia seles po chuan in nia kan mu chuangai ngai kha thil kha poimo lutuk nang hi ni lo la ni lo mo ti in rosi chu anjot le a rosi chuan in eng damdoi nge po ka thlei nem ti in alo chang maya seles chuan in ishia lo poni sela ilo la thut thei chu wangin kan dap che ngai ni damdoi poimo lutuk ani kha antia chuti lai chuan kawani po athut na tang chuan local phein rosi bula chuan anding wangwanga rosi le seles chu a enton deuh seka chumi hnuwa chuan seles ni na chuanin ani hiana langmo rosi hen lak ringa mo antia chuta seles chuanin a khlai kha ti fai thina alangei chu ka ti mi alawania ma se ani kha kharu malut kha ni wangin kan ring hlelve mai nia in rem na kan siam don chuwa ring hlel zong kan tong chuwa antia chuti la chuan rosi chuan min dabru ti ni om takhian akut chu an phar chuka kawani chuan in rosi han dap chu a hre ti a hriat hle mai akute han phar chuakin seles chu an en le thina seles chu na mit me chuan dap tur hian alo ti ni om takhian an mela kawani chuan in rosi chu han dapin a korip te chu an jeng rak raka chutia rosi korip te an jen chu arin lo deuh thil azu dap fu ta tat mai rosi po chuan in ampu in dap fu nei ti an hria chuan in makati hle a mom chang in kawani chuan in rosi koratrang chuan in dam doi chu aron phor chuka seles lampang chu an hoya rosi po chuan chutia dam doi aip te tanga aron phor chuak chu makati hle mai kawani chuan in rosi hena chuan kala lowitia ip te a omrang sia antia chuti lai chuan seles po chuan amak hle mai te alo ti kol vela chutia kawani an rosi iptea dam doya mu chu mak chu ati tula seles ro chu atong thei ngai lo tong thei rengin pe point ati tak chuan ka ring hlel reng lo che ma se kha ru malu ti ni wang khan ka ring chau chia karin ang van ni lo reng ve dam doi nei thok rei to viau sia ti in rosi chu an hawa rosi chuan soi mai tur po hrelovin an bula chuan alo ding ngoi ve renga chuti lai chuan seles chu alo la tong chun zum renga soi tur chu a hrep par hle mai an hu dewa chuan rosi chu han in ngai to filmim e khaisar kharum kha te fai ngeya khadam doi kha kala lo shum shimani o ti in kawani hne na chuan dam doi lak lo thu le aip te a aron om ngot chu makati thu chu an soi zung zunga kawani po chuan in amakati hle mai kai pon ma se ip te a om meu boxia angai na ka hrelawani la lola ip te a om thelo shrim shrim antia rosi chuan in alak lo thu le athiam thu chu kawani hne na chuan an soi le a ma se kawani chuan in ani theilawani he dam do in chuang hian thila bo ngai lewa kha thila thena wang khanin poi ka ti hle mai khatiang thil poi iti wang khanin he dam do ina hian I thok chun zom theilawani poi ka ti hle mai ti in rosi hne na chuan an soya rosin chu thu an hria chuan in poi ti hle mai him taka lo tho ve na an chu san tur chu alung ngai hle a
engma sei lo chuanin chulai room chu a chua san ta nga la rosi chu nu chuanin seles chuanin kawani hne na chuan apoi ka ti hle mai ti in chulai room chu a chua san ve ta nga la rosi chokta po chu a thina rim ti hriat hle mai engting elo om ta ngot chu a thathiam theilo ani rosi po chuan rosi chu rong kal hnain enge om zia kha kha ilak ani ka ring lo ani ti in rosi hne na chuan alo zo zung zunga rosi po chuanin he thil hi ka ti in lo hrim hrim ani photle ti in rosi chu a kal san ta deya rosi po chu anga ina hrelo takianin kha thil kha rosi hian theilo ni a ti ni ka ring lo hrim hrim ti in a phun chuaka akal ve ta nga la an hu dewa chuan rosi po chu a thuam hno chu in thlak felin damdor in chua san tur chuan a in siama selesu abula chuan lokalin aron ni var mai khai kaldon ta mo ke min tong khum dan kha ingai to chok thiam em ke hi helai huna alal zok a thu zok le adin hun sang zok chu kani ti hriate ro an tia rosi po chuan in heng thil zong zong hi nangma ro manna vekani ti chu ka tha chiang ani khadam doi kha nangma da ani chiang tu ka kaldon ila hre khopang ti in ain siam sok soka sele suanin a keima da min ngai mo ne khadam doi kha ka da ngei lom he dam doi hi I chu san thi nan ru man na ka siam vekani ke doctor min za lo tu chu ke hian ka za du big lo hrim hrim chu wang chuanin ka bula om ranga tan ka du lo che an tia rosi chuan doctor ten om takeni ti chu a chiang hle mai an ti khoma chumin nu chuan sele chuanin hi kha chuan thil hre chiang tong mo za lo takamin tong khum man chu I mu a nang engei tho zel don ke chu doctor kaleni chun som zel don kai zona chu angai reng chu chu frame an tia rosi chuanin zak lo lutuk mai I thil ti man hi ila mu khopang an tia sele chuanin engtin moi suya engtin ma hedam doi na hian iron tong thei to lawani nang chu mi pa ngai mai ni to a ke chu helai huna doctor kalani reng don chu chu hriang che tuna chuan I chuak thei hedam doi tang hin I kal wang thei I dam lo huna hedam doi na hian du le irong kalanga ka lain hule don nia ti in atong elkhum na sa le mai rosi chuan ngoi rengin sele su a en renga chumi hnu chuan dam doi in chu san tur chuan pon lampan chuan akal ta nga la chu ti lai chuan in marsi po chu kong kabula chuan lo thu in a register vel te chu alo le en fel vel me ka chu ti lai chuan abula chuan lusi chu rong kalin e khai miss marsi I motori hona tur po aron thleng to nia ti in an frila marsi po chu a thuna tang chuan ron thowin a ki kor ipte chu an zena a ki kor te tang chuan in paisa ram phor chuakim kan dam do in poni ma sela kan choi ve pho chu ngai sia ti in paisa chu lusi hne na chuan an hlana chumi hnu chuan register po chu an hlan tel nga la chu ti lai chuan rosi chu ron kalin lusi hne na chuan in he ka thuam hno o ti pa in do kana chuan a thuam hno chu an da chumi hnu chuan chu le mai tu chuan akal nga la marsi chu ron hoile tin lusi hne na chuan in kha rosi chu mo ti in an bia rosi lampang chu pan ngal vatim an ko dinga chutia an pahnia an han in hule the chu an him dun le mai an chanchin te po chu han in zotin note thale thalo te po chu rosi chuan in marsi hne na chuan an zo zung zunga marsi chuan in note chu thalo tu khei keni po kan chok thei don alom nang hilai hini tho ve mi ti in an zota rosi chu ameng wi lapa rosi chuan an chanchin chu han hrilin o ka thoka ma se hei voina tangin min ban ani an tia chutia athu seilai chuanin marsi chuan mun takin rosi chu alo ena do ta an pu wang te dam doi lan pu wang te a voina tanga na tanga ban ani thu chu marsi hne na chuanin abula tang chuanin an sei dapa marsi chuan chung thu an hriat hnu chuanin rosi hne na chuan amak hle mai a ngoi lok ro o an tia chutia ati lai tak chuan an bula chuan sele su an kala sele se marsi chu an in en chiang hle mai chiang takhian marsi chuan sele su a en renga chuta dam doina pan dona ba sunga an in biak dan zong zong le thuna ken du lo thu te ba sunga tanga a chu san thu te chu angai to chok oi oya marsi chu ron tong chokin nang lu hi helai hini thokmo dam lo en kol tlak poi ni mi doctor ni tlak poi ni nek leve ti in a tong khum sia sia seles po angoi mai bik lo hle mai
eng tin ai tia nang ve mai mai in kha tianga beron tong khum jek le hilai huna hin o ka thok ti chu ka form ha ka tang hian i hre lo mi doctor ka ni hi ti in ani na chu a chuang hle mai marsi chon doctor po ni ma na ka zana tur chei om lo an tia chu ta serious chuanin ke hi min za lo mo hilai doctor ka nia tin nang po hi ka en kol chei ni kan en kol che wangin he dam do in atang hin thattakin tu na hin in chuak thei ni lom ni nang hian in za lo takin chuta mina tong khumania machine nun phung hi chu amak te ti in doctor kawani te chu an en kual vela chuti atong mul mul lai chuanin abula marsi le rosi po chuan ngoi reng hianin chuti a ang bor bor lai chu an lo clear ve renga kawani po chu lo tong chuakin atok hri phote ti in a ku chu an phara ma se su a an la tui lak lo tlat trong kam chetin reng chuanin marsi le rosi chu atong khumani bera tun tuma phe chuanin ngarsi chu a chhiana tin reng chu a soin deuh ber mai property thu te khatiang ang naw nei tu chu private motor kal mei tura ti thu te chu a soi khum pia pa doctor suya moi lo chu atong chu kan deuh ber mai ngoi rengin an ni chuanin chuti ang lai chu an lo en thupa an huwa chuan doctor kawani chuanin ani marsi hi ka faranu ka u naw nu ani e an tia seles chu a ming phok chiang hle mai amit meng po chu a dang lam ngal veka chu ta ron tong chuakim ani mo marsi hi I u naw nu mo an tia seles chu ron tong chuakim kawani doctor kawani hi ka u naw pa dik tak ani e I ang nem bor poka tuna chon ka tong ve hun o ka u naw pa ni mai ba ka he dam do in hi kan dam do in ani tin ka soi du chu hei ka thian pa ro si chunga thil thleng hi ke chu karin hel deuh that mai kharum chunga khanin thil mu I thil ti lai mu ka nei ni ti in an soya seles su alo phana sa hle mai achang le doctor kawani chu an ena achang le marsi le rosi chu enin an hne na chuan atong kama wang chuan ngai dam te chu an dil ngal zunga ma se chu ti lai tak chuan marsi chu ron in rol watin ngoi lukte ka soi tur po ka soi so ma main nang chu ilo tong chonga thil soi du tam takala nei velom nang chu soi hnem to kha ka soi hun ka ti kha an te a chum nu chuan a u kawani chu han in u ngun dewin longai tharo an tia kawani po alo bonghat ngata ni chin loka ka thil hu kha ni ka soi du ni dam do inga chu san don hianin ruma hianin mi seles ngei ka hmuwa dam do I ak lai ka hmu ni room chu rang takini chu san kha an tia chu ti lai chuan seles su alo ka ho mai chu ta ron tong chu watin eng tin mo kha dam doi kha ka lo hrim enga tan nge kha tiang dam doi kha ka tinga kala kang chung thilamin puna chuanin ka thiamani ti hi chiang takin ka soi du ni ma se dam doi nin pan dona ba sunga thil thleng kha chu ka pha thei lo ni kha chu keimani na dik tak ani a kha mi thil thleng kha chuanin imi hria thiam na ka ngen tak zet ani abak dam doi lampang kha chuanin ka in rol lo ti hi chiang takin ka soi non le ti in an soya chumi nu chuanin marsi chu ron in rol le in a khatin lampang kha chuni e ke hian ka mitin ka mu chiang bok sia chu ka ron soi chuak mai ania tin ka u ni chena ka thil soi kha ilo ngai tu chiang em an tia chuti lai chuanin kawani chu alo bunghat ngata chuta han tong chun zum zelin he nu hi atira tangin karing lo hrim ani tin u ka thu soi hi lo ngai thale te he dam doina thokla ka ni hian ka tha thei lo ani ka soi ang khanin rosi hi do tina pu ni karing tla te ni dam doi la lai ka huwa tin ai te tang ten in la chu ka ni lo mi ma se kha thil kha entinge da dan chu engma ka hrelo ma se ba sa tanga thil ka ton dan tang khanim he nu hi kamirin zong ani lo an tia sele suan kawani hne na chuanin dam doi chungchang khan in rol na ka nei lo ania ti in thiam thu an soi zunga marsi chu ron tong chok le in atoke ni e thiam thu le chun lam han siam tur chuanin nang hi e tha tok ti chu a chiang reng ti ka hriani ri lo te kan in mu tang po hianin e tong thei je zo ti chu ka chiang rang alom an tia sele spo chuanin ka thong thei ni mai thei ma se ka thiam na hi chun ka chiang ve to ka ni chu tiangin do tin min puri mo chu o ti in thin rip takin marsi hne na chuan atong ve pia pa chu dam do in atanga aban chu a hlau ema wangin do tin atrang na sa ve mai ma se kawani chu ron in rol ve in atok toy engma soi ngai lo
ke pon ani na dikta ka chon silesi ka ring hlel che ni ka farnu in chiang takin damdoi la chok lai iak lai muwa tin karuma rosinen ka kolu cheu khanin in ngai dam ton turin ka ti chewa ani khan chi bai che tuma chi bai lovin nang chon iwakua khatia ikwa pa ai te izin lai po kha chiang takin ka murangani ma se enge ida chu ka shelo ka ring hlel chea ma se kha mitum kha chon rosi kha suatir photra ka tia thu dik tak chu hei tu na hian alo lang chole tanghal mai tu na chon ka pa kan director po ron lovin he dam do ina tang hian ban nga le ni ti hi tu na hian ka soi du ani he dam do ina hian in rosi hi aron thok chun zomanga nang ro chu ikor hi I hlip theye tu na hian in he dam do in hi I chu san ngal turani an ti a chuti la chuan seles chuanin hre tak chung chuanin an doctor kro chu an lip sot sota selesin akora hli zo chuanin kawani chuan seles kor chu han la in tikha chuanin idu du nai kal theye an ti khoma seles chuanin aku chu han lak son pa hianin min khoi reng reng su he dam do ina lo po hian tho na tur ka hmunem e mai he dam do in hi ka thok chak reng reng lo helai mun hi rang devin kan chu sanange ten omlu tuklom mai ti in akal chok ngong honga sutia selesa kal nu chuanin an pathum chuan han in bia in marsi chuanin rosi lampang chu an ena ka u ani chon rosi hi kan dam do ina hian a thok chun zom le thei mai don lom ni nichine sei mang khanin thok chun zom tur ang khani soya ti in an zota kawani po chuanin ole a thok chun zom don lom ka kal photange ti in akal san tangala chutia kawani kal nu chuanin rosi chuan marsi hne na chuan marsi iu kha a hlim do mel hle mai ka tho hi du to lo pon mai theinia antia ma se marsi chuan e khaya kha doctor kha me chanu wang ve khanin a hlim lo ni kha nang chu I thok le thei em ang khati khan ngai thalo nan mang ma ta che ka u ngei in nang mai tho chun zom thei tu thu asoya kha nang po I benga khan ila hrengan ni lomi kha te kha ngai to le ta che ka u kha chu ngai khata ngai la tu na chun hlim takin thok le thei to lom antia rosi chu alom alakim lo hle mai khating ang mel kha I u kawani mela kala mungai lo lom antia marsi chuanin ni ei mungai lawang ka soi to ang khanin kha doctor seles wang ve khani nakina ka u kha chu khating mel kha pureng don hle nem rilu nuam devin he dam do in kan dam do ina nge hian I thok le nge ka be se ni tin tu na tang hian thian thatak kan ni ka be se nia antia akut chu han pe phein rosi po chuanin akut chu alola rosi chu han tong chuakin e khai kan panhi hianin thian thatak chu kan ni chun zom zelang nangma wangin na ka mule phani ber hi antia marsi chon engpon isela damdo ina tanga kan chu hi hun to keini po kan lo ho man tre pani rem changa kan ina te po I lo le lengang chu ti in lenga chuan an soma rosi po chon a som na chu pomin ma se an boi thu chu an hrila marsi chon ni e heta chani boi ti ka hrialom ma se he damdo in nei tu te kan ni ti hi I hrengreng lo mi antia rosi chuanin e takana ni e ka hrialom nang chu an fan wini take damdo in nei tu nge in ni antia chumin hu chuan marsi chuanin engpo ni sela kan tlaenge nakina kan la in mule donia kanote po tapin ka hria antia chuti lai chuanin rosi po chuan ole ichunga kalom lu tuke antia marsi chuanin nia ibang to donam ke pon ka ti mana kha I lo tlan chu man tre pani ma se til pakhat thei hi le nei helai hmuna chuan id kha I nein ka hria id kha I la le don lom ni kha id kha ka pa ina ngai poi mo te mai nia tin kha id kha apoi mona chan chu damdo ina thok tu te kan hriat chian thi nan hian apoi mo em ni helai hian ka deng ka hria antia chuti lai chon rosi po chu alo ni suka marsi chuan id chu han banin rosi lama chuan han lek pheim khale id hi tun huwa chuan ti bo reng reng suang che he damdo ina thok ngei ni e ti in id chu an pe a rosi po chuan ni warin id chu lo la a chutia Russian ID alak zon nu chuan an pahnih chuan in ko in an hlim dun hle mai chuti an in ko lai chuan in marsi no te chu alo trap nge ka an in ko lai chu han in thlain e khaya kano te min ngai to tak tak ani chu kan ho hun ta e ti in rosi hne na chuan an soya in mu fo tur chuan rosi nen chuan in tiamin rosi chu akal san ta a ole tikhanin a top chu ani deuh ber mai rosi in pihianin a idea enamo kha song khani
khía tu ngay thla tu te in zawai chunga ka lo me in zawai in hun man nuam le vek ule